reng zol ngo pasal tha chal thuama bung ni na ziak tu tluang te pa zo te tlangwal ho chu nu la rim turin an chuaka chumi zan chuan chala le a thian te chuan nula in an lu ngai zen zen lo awangin zolbu ka upa ho kamliam changa chua lo mai chu an du zo ka lai bunga chuan ho u nula ri mangu len na tur thadeu ka hriania atia kaya chuan nula kan rim ve ngai lova ti hian kan lo om zo ka nge atia lai bunga chuan avoi khanna ni mai lom reipo kan leng nang ho u ka hovini leng hrim hrimang u tia nor tak tlata chuan an in zui chuak ta nge nge a mundang pan lovin lai bunga chuan alom nu lal upa ro muana fanu ro tlingi chu arim puya chalale athian te an lu chuan nula ro tlingi chuan thunna alo ko mu zung zunga an zinga hian tlangwal upalam ton liana trong kam thiam le ti ti thiam takhia oma chalate lo lu ta mu chuan katluk lo kan rol thar huai senten lo lu ta ka trong ba nuai mai do ne sapui beitur hian huai sen chawa tok lova rem hriat po anga yania sapui nia ka zam tamai le bakle ngatlan ho tamai pachang zinga hian soituran om tanua lania alo tia hetianga an len na an soi fawa wang hian nula in kher lova po mundanga an len chu atam lo pha thin ani rotling chuan ani thei khopang sapui hu hang zong an e mani nang ro hi thil ngai nom deuh deuh soituri hre phian in ania karin ni alo ti luta ton liana chuan te su ei ka hriat ve zong mi kam liam ka don ve thovania ngai nom taka soitur po ka hre ve lo mi ina takan ton laya mi thil ton lo soitu ni po za thla kang mi in min nui zat lu tu ka nge a han ti a lai bunga chuan kutona thil soi ngai nom lo om lo zan tum toinan po tha e han soi hrim hrim te ti na lo ngen ve boka ton liana chuan kan rol thar huai senten an ngai thlak du chawin ka soyang alati ta deu dewa hei takhiani helen chu ati hre om tu an ti chan chu an kianga thu ta chuan an ngai thacha ke an lo ti chuan ti hian a soita a lalbuta khuwa achal thiangi thingphur chu ram huai nan man ta daya kalpui tur rem chang nei lova ama aliam ta chu thinga fom ma in ram huai nan lo manani ome a khodai thlang lama chuan a em a tui bur le a hnam ta chu mun sang sanga an charna bula chuan puk thadeu hi lo oma a zong tu ta chuan he puk hian huai ane ni photang a puk ko tlanga kan om hian kan hmul thia ding sung zel mai an ti a ko tlanga chuan ni tin me an sema an ho sana atu kan kal le chuan thata ka thing thu chom ang hian thing thu bung chu alo rual mar zela thing tu a sei tak taka an kal san te po alo in tu ral zel maya chu tiang chuan zan ruk lai alo omani ama kan titlang thewa walu pa chuan he pu ka hian huaya omani nge yang thing pani sei tok tak kha a mor le mor in serial in tu ula I ho sanang u atia asoyang chuan an tua an ho san ta a atu ka chuan thing chu alo in tu a zo deuh veka thing thubung toy te chu a mor in serial in alo la nunga anin au khoma puk chunga chuan chal thiang I chu a om nge an ring ta a tlangwal huai san lian bonga chu puk chunga chuan alut ta a sei pui thi san kai luai hi aron la chuaka chal thiang ira lai nge karon la chuaka ni atia mi ta chuan an oi sak lova a chan chu chal thiang I chu a thi to nge an ring tlatani pasal tha chu ma alut ve thunga chal thiang I chu lo om nge ya ani hi ara ya wangin anau pai ram huai hoin an lo zu chu sakalo ni a chuma mu chuan min hnai su ram huai ka ni hi alo ti a chuma chuan chal thiang I ni ti ka hre chiang e mai atua po chun lo in chal la ka hruai chuak tho don che atia chal thiang I chu a chau e ma wangin pu ko tlang an thlen chuan
ni khorhelovin atlua khua an zon hota a khuan thlen nu chuan dai bolin an thoya an chanchin chu hetiang hian a soya min ron zon khan ngoi rengin local chu ni ula min hmuang ram huai ho khan in thom an hriat khan puka min nam luta an ni chu luilama an tlan chhathin atia ti in a han soya ngai nom ti takin an ngai thla a chuti lai chun nau pang lian ve oi to ro tling in naw ching zuali nau pang mel thatak chu amu hil dai to emo an ti kha an thil soya hlawa ni nge yang kanu kamu peilo ti le anu kianga ron thut chu aruala anu chuan imu hil dai to motia mi thut nai dal mai mai e ta khan thu ro ti in a tol son pa chuan do thlenga a thut tira chuta lai bunga chuan kuton lian a thil soi chuan benga fa na ro e ke ni hi kan ho to do nem ni kan mu chu hun to tlat mai ti in leng hon ar khuan ma fe a chuan ho arota rotling i chuan alak mai mai a le na tur dang in hul tha ni nge yang ani le mang tha u le atia chal thua ma te po chu an chuaka lai bunga chuan pon an chua nu chuan in buan chaw deuh khain omin ka hria in pei vaklo chung ka som chuin ni boxi a ho karot tamai ani kha chal thua ma kha rotling in au kha na mel ngun riu chen ka hria a hantia kaya chuan ilom hu ve ni mo mitla don in alo thlir ani kha alo ti ve boka chal thua ma chuan in soi ho e mai nau pang mai ala ni kha alo ti supa lir bonga chuan inei thadon hle mai alo ti ve boka an hrui tu hian a zir boka an hlim tlang dar dar hle mai chumi kum chuan chap char an hmang nuam boka tharal ma voi khatal ram chuaka azan ni khatal ria ka chua an dua pasal tha te pani le an ni pali nen ton vela an som tel boka thal atop mai dona lohal ahun don to awangin kangwar chome atan ti in an ram chuak don ani pasal tha khual rota le lunglian ate chuan an naw te chu ma taka kot chua chuan an lo nga ka chal thua ma chuan azom masabera anua ton vela chu thlengin kaya lirale laibunga te chu arualin an ron thlenga pasal tha khual rota chuan laibung nang hring hnol ro le a hantia kolam hoi chuan a silai zen hlang amutel lo chu ka pin ram hnuai lam chu an panta a lungbeng mual lam chu panin an chuaka lungbek mual pia luidam kanin khoreng ngothang an khoramami tlo khat pol tak dam puingo chu an pana dam puingo chaka chun reng zol ngo chu athluang pheidu aya reng zol ngo chu satin omna ani a sapuile sai chenin an oma wangin mitlem te tan chuan lu lo chu himna ani pasal tha khual ro ta chuan an kaltum na mun an thlen nu chuan ro rel zunga nia tladon suar to a lai bunga hnen a chuan nang chome lo zong la pasal tha lunglian an en bu kan lo sual puyange atia sal thua male a thian te hnen a chuan khulaya ro hung khu zu en ula buk rel tur le tui tur in ron la nga langa cha chumna tur le chome chumna tur po ron pai pon nga lang cheu atia midang chuan mei chemin mei pui tur thing an foma chala te chuan an chen na chu kor ruam thim lai ani awangin an chen na bula chuan na thel ro le thingtang ro halin mei an chema mani to ka tharui nga tak an ni awangin ropui han ki le tante han darem vel te chu an olsam ema fangmir cha zong ang main an thil lak chu thiarin an in pela chumi hnuwa mei cher chi in changel na an la le a an zama tha in na an thiam boka reilote a buk sakna hmuna chuan an paruk chuan an bunga mei pui enga chuan buk chu an pe zo thuaya pasal tha khual ro ta chuan kan tlangwal chu karin aina ron lang hartlat mai
nichin aro puin sa lai khan athal thari ka hreto tlatani ati lai chuan lai bunga chuan sangal sum li vel tur hi aron thlena pasal tha lunglian a chuan iwa hlo tling ve aril phiar khasaka thiala chak om ngai mai alo tia an thlang luite a chuan aril pu turin an zon thla a then khatin mei cher lian tok tak nen an zui thla a ko chung a thiang hlimin a thau thaboka chan that le turin lom lian tak takin an hlepa mei puya chuan an chan tha a then khatin tul suin sarem na an siama sako chung le asa then khat chu robur lian tha le sei ang reng taka chumin aril phiara khatual tlem thlakin robura an thlak veta a an sa sorim chu an rilati tram kher mai vilte vaka ngai lo awangin bu ka tang chuan an vila a min nu chuan an in no puara mun an rem ta a an mut pa chuan pasal tha te pani chuan na an rela chalate thian thum chuan bu kan nga kanga midang pali an ram wak don ani an ha deuh boka an mu thu aya atuk jing khowar main chala chu athowa mei puya chom tha a thian te po chu an ron tho ve a then khatin cho chumna an buat sai lain chala chuan tuya lo choya khuwa avar don to a pasal tha te po ron thowin an in siama ngoi rengin an chuaka an kalna tur theu panin an chuaka chala chuan atui choina kianga thingzara chuan ramar nu pafu amua a ho nu chuan ramar le savadang tha dan tur angai tua ahun ola ropui changsa tin sairo kherngul asuya an pia loka sairila muwa chu arhuya mangin an eirel chung chuan sairo kher chu asiam zo ve maya a sairo kher chu thalngula man ngal adu awangin a khau thakher mai maubul chang chu thalfanga asuya mor suizumin azum lam chu meipuya aro changa an pia far tu chu athal chuan a han kap china alu thuk dan enin a man tlak ve hle tura anga yani chal thua ma thil buai pui chu a thian ten an mu chuan hunan nga thowa wangin an siam ve ta a e rela ol samin an pe ma boka thalngul le thal an siam zo chuan kaya rotna angin an in elta a atira chuan ka natlama an in ela son tlung le chara chuan hlam nga ve la tangin an in kalu siaka ma se ti fu lo aom theya wangin an pia sial ma thing chu an in ka siak ta zoka a upa ber kaya chuan lirbong nangkam ha saber ro le a han ti a lira chuan athal chu kuai kul popina han ka pa apia sial makung a hong an thela chuan abur chat mai le chuta kaya chuan chala ka vero le a han ti le a chala chuan a han ka ve a abur ve ta chat mai kaya chuan ke ve o ti le ka aruala athal fang chu a thlok phei fuwa a sial makunga chuan abur ve le ta chat mai le an thal chu phoin alu thuk zong an te chuan ain thlau lo hlom hle mai kaya ka chu alu thuk bera chalan dotin lira chu athuk lo ber thunga thal mora thir zum chu vu ase mihring tan po an kana hmuna zirin tor rual ani don lo ti alang reng mai hemin hu hian aka thiam zong in an in el le a sialma an thelwara chuan hlumin an rin biala alai tak chu ka turani kaya chuan kap masaberin arin bial sir dewa kapa chala chuan kap vele in kaya ai chuan alai chu akap fu teu deuh zoka lira chuan a han kap vele a alai an chin chiana chu akap fu teu kher mai pasal tha khual ro ta chuan ngal pui thousand mai ron kap hlo maya midangero kudruakin an ron kira ma se an voi khatwana ngal pui an ka awangin lotling thokhat viewa an in ngai ani tuk thuan chu fere san vela an kila
tuk thuan an kil zo chuan ngal puisa chu chanin a rep na te an siama chumi hnuah chuan pasal tha te chu an vak le ta a lai bunga chu wang mai lovin sarep chu ala urpuya chuta lai bunga chuan hei hun kan nga tho boka in buani zirang umiang atia chumi ni thlang her thleng chuan lai bunga chuan in buana zirpuya an hriat lo tam takan hriat pha lo kan in tikher mai an hun ol chu thil zirna rem changa an hmang hlau zoka zanria chum hun vela chuan lai bunga chuan narkai nangram war o kasilai kha kengla sa I mu apiang ka mai lovin iman ngai tur chau ka pangche an sa huat lai ka thaidon lo chuan thirliam mai kha apoi mi alowania ti in nu thloi thingphur I thirliam anga thirliam mai kha I thiam kha a han ti zui zawa ka ya chuan ilom nu rotling I keu anga keu tur kan zonga nge han ti khum deu khera an zawai chuan an nui tlang ta a hemitlai hian sakhi khan hrerual aron hon ve miala sapon ei nual ta pasal thalung lian a chuan sele a hmufu hlau maya ma se fin e ma wangin ka remin aom thei si lova ka nge ya du awangin sadang buai pui lovin amal thlura kap lo bokina hole ta nge a atu ka chuan chawmalama engsa ma ka tur an murem chang lova chunulama chun lai bunga chuan chal thuama chu ramwak turin atir chuak ve thunga apa atanga achom sa zeizia chu a hriat e ma wangin lai bunga chuan a hlo chamaring lovani arin angein a hlo tling ngai boka upai nan soifo thin angin pasal thate hi chuan mi hlo chamna po hian sa zok hian azong emo ti tur hian an hlo tling le hlau thin hei hi ahun le mun an thliar thiam wangani chalthuama chuan mualdung zo thla in korte akana ramlama pengin korte akan le don lai tak chuan nimbuk chalai lai chu a hmua ruina zam nan nimbuk chu a chele lai thina zoi muang hnai zelin sa aninge ti a hria chuta le arin lo lutukin zuk puilian zet hian suizam kara thing na troi niam te chu alo pet chu ni in uluk taka tinin akap ta a akap fu kher boka zuk pui chu zuang zokin athang ruama chuan keleng ui chungin alet lom ta renga chala chu ruama chuan kal vatin azuk pui ka chu ading lamatlo chanin lado acham ta a valruale kan kala khan zinga khuanu atrap ailo ba same nier kai le mo len ni e ti na han cham wanga zukpuilu chu ala a abenga khai chungin korte a chua sana buglam chu apanta a buka thlen chuan ni chu sukchen vel ani to a thian ten an lo mu chuan an lom nge mai zukpui sa ba ka chumini chuan ton lian an sakhi chal lian zetaka boknen an hlotling tak mewani pasal thalung lian a chuan khamini chawmalama tang khan sele a buai puya ka man lo deuh hian a phok tlan le thina nakina chuan reng zol ngo bul thut pia deuh lok thleng chuan a chuita a chulai hmuna ram sahniak reng chuan reng zol ngo chung lam a kok vek maya reng zol ngo atanga aron chuak le lut vek mayan ni ti a hriat chuan makati dewa sakhan te chu mihring kong trum ang mai hian abel thei hialani aram chung thui tak lut man lo ma se thuk vak lo chu alut man ti hria in reng zol ngo chu akai ta a chui bik po nei lovin awa kual vela chutia awa vel na chuan sa ui rim a hretatlat mai khoilama tanga lokal nge ti a hrelok lova thithot zong chuan aron nam le huk thina thliron thon na lam chu a chin sia chulam pan chuan akalta a fing khat po alatling lovang ramsial lubung hi atak sa then khat mu tur om si lo hian alo lung na samaya mihring ti ni se asa chu tiang zat han kalsan chu thil ni thei ni in a hre si lo abul vel chu a han ena
sapui niak le sadang ching nu ma ni om takte po amua sapui kewani aring tabera arim chia ta wangin nai po a nai du lova kalsan tuma aril ru asiam lain ahan thlek thale a ban puam tiat vel saper tuai chema sa na amutlat mai aler laman sa na bung po chu amua alung mu tur om si lo atak sa thalai tam tak lak ni bok si lo chu a rethiam chi lova ma se chem nu ma akiang vela mu tur tam lo ma se saper sa na om bok si chu mishing nu ma nge chu ni in a ria arim chia ta wangin nai re viu ma se chian turin a nai le ta nge a thing tuai sa tin satlo chu a han hol vela asa chu a chiat na sat to awangin hriat belero anga lo angong chu uluk zokin a han ena chematan ani ti avun om da na tang chuan hai rual ani lova chuta eng thile motal hriat thei in be sein thing tuai asa bela thing ka do zelin a thei angin karle tumin abeita a aleidel lam chu a han kar ka nga amul po atril du in akar na thinga te chuan abeiten tu na aleidel na po tam tak chu abetani chuta azak do asilai mulu na chiang zet mai chu amuta a uluk takina ena silai mulu na nge yani ti a hriat nu chuan khuwa atlai to awangin kudruakin buk lam chu apanta a lungthualal mang loya khuwa chu in za khuwa a anin chal ve to a thile dar nga le sai ngonga a cheve lal te khum tumin tranala a hemikum chapchar lai hian valu pa le pasal tha te chu khomin sairam chuange chu atuma anram chuak theiani chuan tu po in sai chu ka po ni se a ngau chu a chan tu rani top mai ani ni kha chu wa san lak lai hian lalmang lue chuan a upamin zillian a hna chuan kumin chu khuain azir chuan sairam chu a chak om ta boka solai then om sairama son nun chan kan fazir le lok donem niang atia upamin zillian a chuan lalpa I ho pe phot chuan nangma ho nge in vakal le ta ula nikuma hun kan nei lo awangin kan kalman lova kha po kha ui om takani ram hau tu tan lu chuan a chang hre hek lo le keinin chura du lo na an nei na nge kan ti mai aniang chu an ron hau thara kan tual thu a cheta ni le an tlang thut chopin kan thut bet mai talong ti in anui huwa chumikum chapchar tir lama chuan zan kha chumang luya chuan tlangau pa kapasal tha te le valu pa te kha han khom te zolbu kan loi ma in an thuron lak ka du tlat mai atia rean ngak man lo au pa ten ron lu kim meu chuan valu pa te le pasal tha te po an kim vek to a lal chuan kapasal tha te le valu pa te ka khom chan cheu chu kumin vasan lak arei lova kan ram tukla dai hnaya kumdang ngai tu in tha a helo bok nen sairam chua hi achak om khop mai fun pui ernan ni ni khat han mangila solai sairam a son kan variak don em niang a han ti a valu pa thual da ma chuan lalpa iron na chu keini tan chun thulom omani e tlangwal ho point wa san lak lai atang to khan an chak thu hi an lo soi reng to a kan riam te po kan lo cheilok nul to a nin hi khat bak in buat sai nan kan mamo karing lo truliti huna chuan kan chuak thei mai in karing atia lungthu atlangwal somthum zet chu an tumni a chuan an chuak ta a sairam chuak tu ran ni awangin zan som riak bu fai pa in kot chua chuan an thu thim mu maya an lalpa mang luaya hoin anin nga khoma an ram riana tur hi an kho then om zinga kar hlaber ram ani a atlang dung in kho hi amar tha in athui khopa chimle mar hoi zonga in kho ani awangin atlang dung chim top le mar top chu fing tam dayani kara zan hian rian nu in
sai ram an ti chu chun laia an thlenga pasal tha hual zawale thom khaya te chu ramvel thli thlai turin valupa thualdama chuan atira lalmang lue chuan kan van nei chuan a ngau tha deuh thlang hramila heng lai vela hrui zik le thil thek zik te po hi satui hanga thlakila duanga me tur aum lai hian ren lo bak sakin me tur siam te u atia tlangwal ho chuan buk sualin thingan foma arama tha in thing ro le mau ro po khom tur atama mi som thum lai riana tur ani awangin asak po an sa sei hle mai chome zong anin tir chuak boka mi som thum vel zinga chuan sakhichal han po ho nol thei po anom nok mai sakhisa chu an voi khan me ani maya acheka chun hrui zik te thlakin asa chuan thil thek zik te an thlak tel boka lalmang lue chuan avakul ro relin akhabe chu asep zu arenga a hotela chuan an za thiamin nuam po atikhop mai zanri an peima a khothim rualin an peimman ani pasal tha te pani chuan zanri chu an ron man mana zanri ei khama chuan midang hriat turin lalmang lue hna chuan an thil mu te chu an soya an buk omna atanga fing thum vela chuan sai nu ma chu alo pena samaya ma se an nu ma chu ama ni lama an chen na ni inalang atu ka an chuani chuan an phak mai an in ringa sai tluang te chu apehen hun mai ni in an soi silai hi som panga vel an hol chuaka silai nei zong an tho chuan hlotling ngai tura an ngai ani lalmang lue chuan chutia pasal tha te berin in rot chuan valupa hian engtin nge ngai ka hrelowa silai nei zong jing chuila kan hnunga midangin chafun nen minron se kan chin tur hriat lok ni heksu abak chu kan rel chop to mayang chu atia valupa thualdama chuan lalpa irot na chu ka pom zong takani alo ti veta ka chuan atuk zinga chuak tur chuan anin siam ta a chumini chuan ni lengin an chuya an thom te chu an hre thina ma se kam manin an khosalovani an thlen tom na an ria chila chulai hmuna chuan ria buk sualin atuk zinga beile tumin an ria ka atuk zinga chuan an chui le ta a fere san hun vela chuan an thingkau thlia ri le sai no ram ri te po an hre to a sai padop laka fim khur turin anin hrilnon le a sai chuan ve tran ta sai hi pong ka chi anilova voi khata ka hlum po thil theilo tluka ngai ani a ngau tha chau kap turin an lalpa in ati awangin apachal deuh kher ka angai don ti an hria a pasal tha hual zawale thom khaya te chuan an du ange chu muta in an in hria arwal zinga chuan ano hruai hi a oma ano hruai a puilian bula chuan a pangho var vur mai hian hrui zik khein thingzar chopin hrui puizam chu alo phi thla chuti lain hual zawa te chu mun ni a in thenin ka rema om ve le a khup ding le veya a ruala kap turin an in hrila hun rem chang an nei ve le an han kap ta a sai chu akiu ta ruai mai a puile ano te chu mun him lama an in son thuaya chuti lain valupa chuan sai pado palokal thingkung alon vek ro aron tia thingkunga mihring a hmu apiang chu lak tumin abeya akal kiang mai don emo anti hnuwa po kian mai atum tlat lo arwal hola an kaliam vek to a an ka masakla tho tumin atal buan boxi rem changa pieng in sai padop chu kap turin an in awa abikin akhu pakap turin an in hrila tangwal huai sen tak mai pakhat kola chu thinga tangin fim khur takina chuka sai padop khub dinglama chuan chiang zetina ka saka sai padop chu in her vutin kola omna lama chuan bai chungin atlana
kola thinglon chu alaman teu kher mai abai ba ka mundanga tanga anron ka awangin alaman lo chawani pasal tha hual zawale thom khaya te pani chu chukin sai padop chu uluk takin antina ka rema aom ve le ka mai thei turin an in ringani ain hervut vuta ka rema aom chi chu rual deu tho in akupa an ka pa a oprok maya an ka na mun hi tlang chung zol mun rem ani awangin chet po anuama sai pani te chu an che hlei thei to lo tian riat chuan an sai ron ta a reilo te a an ka phlum ta a sa chu are po in an du ai na tamma ma ani sai pum ni chu han phur zo chi zia za ngani lo chulai muna chuan tui choi na hladeu ma se ria chil are pangai awangin chulai a chuan sarep na siamin tuite an zonga bu kan khor boka an buai kher mai sai ngau chu hlam ai na se ya lalmang lue chuan a chu la chul mai ani zan lama chuan tuma muhman an om lova sa an du lai chu hlepin a ko chung then khat nen an chuma an mei vil pa chuan an lek lor mai ani lalmang lue chu afanu in kong vantur a cha awangin ramsial ka chu ala du fana an soi sel ngam chi asilo van ne siamin jing tui choi ta chuan ramsial ki thatak hi an phok tlan lau maya chu thu chu an soi chuan lalmang lue chuan ka pasal tha te u ka fanu in kong vantur min cha tlat maya voin chu kan hlotlin lom na le chol hadam na nipa formin la omila chumi chung chuan ramsial chu i thalang umiang akap tu chu kum khat fathang ka olanga ram the masak bera ram huala ka da ve ang atita rova tlangwal ke kani in ti chin chu an liam ta duwa mai chuna lo thlenga alare wang mai ni a hera atlai zela alare zel chuta thimdona chuan kola le athian te pani chuan saper tua in selelu anron zona kong vantur hlai tok takhi selevun anron zial boka kola le athian ten selelu anron zona mu chuan selelu chu abanglaya tara aid le tatlat mai manglue chuan athlir vung reng mai chumini chuan ni leng in sa chu an ura sai sa po an rep fip tha a chu ti chungin rep bang po tam takala oma chung te churam sa te ya an nu chiata a hemi truma an che danin angong zel ture ro tu ma in an hre phalo lo hala huna tlang sang a ro meile mei khu azam chua ya mei va pathok no va thal thlin kholaya vaivut a chem leng chum boka nau pangtual chai then khat chuan thonga leiviran lo chai bok nen chuti lain khon bol ro muana nupui ponpui pho chuan athil pho chu alo vokhului luya nau pang in selem chun rol zong lo ho te po anin zui ho thliaya lo lama liam thei chu thlai chi thlak le thlam sa in an liam duak thungani lalkal khamale a upa zahlira chuan kolum fan nuama ti in zufang chu puilu tanbiala in chopin vaibel pakkutual tual chungin an lo fo hraya chuti lai chuan upa romuana thinglu kham pu zo lo ho chu ina zupui tui tling tlem alem nu chuan lal ina aluta lal chuan lo thu phero thangpui zufang kha abel khan ron hung mai te patling dang non tham chop zong a theilo ni hi kan upa hop khoppo kan zu hleinem ti ina nu pui chu an tir zui zata romuana chuan karon kaldon khan zupui tuitling tlemin karon dang nona khua hi alum wang lai ani bok nen chol hale ro are theime lo chu ni hi ti pain an thun na lama chuan a thu phei ve a lalnu chuan zubel churon hung thla in anin hop choka lal chuan
kan pasal tha te zara thal cho me phang lovin kan neya chuti lain manni loka bu tu cho me min ron tum le a tlang thut lal zonga chun ka van nei ber mai ome khulai tlei roli soitak lunliana fapa chal thua makhan juk puilu ron hon le to anti kha khunau kho sajia khuan kalunga dum khop mai kati ati chara romuana chuan lalpa i han soita ka chuan manian ram chua khan pasal tha lung liana khan seletlo achara ma se satlodang anglo takin alu aboda yani oma so mi reng zol ngo a son khothen om te hian min hril thre masalo hian an kut thakan lo hnoyem ni don le atia lal chuan chutiang zong in kalo chi glem hleilo ram hnuaya te chuan sa then khathi an tlu bowa kan hmu lo tam takhi leya alo luang ral to a sapui le sate in an hnuk bo mai maya kalo ngai maya sin han soi chiang deute atia romuana chuan chiang tak chun ka hrebik lo zan in lama zong chiana that melin ka hria an soi mangin chem le silai mu hnu ma po a hmu ni in an soi atia lal chuan zanina kan tlang awin ka pasal tha te chu min khom sakse upa ho po in ko kim deu zo ka kan ngai tua tho me atia chuti lai chuan a upamin ro tua ka chu aron zai khur dara kan lalnu sum chu athar tu ka hun don to ni hi kumni khada vele me chuan among hi atlato mayang kan wang lai te kha chuan ni khata ka le lan thin kha ni a tuna zong sakruanga lai tha azam love antiang devin kan chakna tharuya luang ral zo to ni ber hi inomo ti pain tleng rel chu a han honga lalnu chuan lo chon vatin kan ome lo lu dro alo ti a lalkal khama chuan ka patuak helama lo thu pheite thilenge moi hriat ve nge chi kan lo soya itel lo chuan thu kan zo theilo ani hi alo ti a upamin ro tu ka hi tarchia tia soi chi ala nilova chuti laina thian te jinga nau pangpol hi afa te rual aninok lomani an lalpa hian pa ang maina entry na athulak na nar berani a thian te po hian an za thiamin an ron taima a atel lovin thu an zo ngai lo ro tu ka chuan engeni ta tunang huna thurel ngai ta chu poi haya omem ni atia lal chuan thu chiang phei chu ala omlo nakina dona toilu tuklo nan thu chol chin dang enge motal lo nei lok dan te omlom ni ti in soi ho mai la hei hi han hop ve phot mai te ke jong kalo in hop puar to e atia ro tu ka chuan ani le kamtina la dangi hnon phot mai te ang ti pain zu fang chu han hopa lal chuan zalhira hne na chuan sang le pa kan upamin hi thu han hmor mu ta che nakina zahunga pa hian athual le don nia atia zalhira chuan an thu hriat ang chu han soya asoi zo chuan ro muana chuan kim chang zo kin zalhira soi mai te chu a han soi le a chuta upamin ro tu ka chuan amak kati zong takani laklo thila an ka pa an sum ho te chu ni se ka hre thiam alu du wangot zongani theilo wang kan hriat phak lo thil thlenga om nge yang chakpoi ho khi an ron ngal don em niang le ani lo le kan then om khuwa te hi an ni thayang em le ati wang maya lal chuan ka patuak kan then om khuwa tanga ron ti ni ta se khoi khuwa hinge rin hlel om berang ti ina zota upamin ro tu ka chuan rin thia mahar khop mai kan chaka fan ai lal zaphunga la khi pipu chena kan sangoi zon puyani a thlanga kan lu sei pui rang chuna la dosika ra po in phat lova thile ruam khata damle tlang khata kan lo ti pui thin khani a ama mo ani chuan na ron sei ma sa re hau lovang kan pia marlama marlal tele tha do lal tela so atu ve ma in ti buai lovin kan in that ena ni tan chun kan khuwa chun pela ron kal kha arem le silo
om ang taber chu kan then om zinga hlaber mangku ma fapa manglu ya khua lungthu aso man kuma mizon in chu truma kan tlangwal ten an sop kha an tlom labang lo ni in alanga kan hoilo na lam zel so an hoidu dan ani a ma se sele pakhat lu du wanga kan ramwal an ron dai chu karing silo sele chau du tan chuan kan ramwal ron dai lu kher ngai lovin hnai zo ka ol sam zo kina ka theyarin om bok si a atu ama han rin tur ka remai lowe a ti in a soi le a zan lama uluk le ko kim zo ka rela ti in an trin tari a chun zom le zel tur